Movie Plus channel kan lo leh leh ta e. Vawiina kan movie recap tur chu Diva Holma Russian TV series 2022 a an tih chhuah khan. Kum 2140 Russia ram a lo lang a, hmeichhia te chuan khawvel chu awpin technology pawh rin phak bakin a sang hle. Khawpuiah khawsa tawh loin thingtlang hmun nuam takah mitinin chenna in nuam tak an nei a, an in leh a chhehvel enkawltu atan AI, Artificial Intelligence, tunlai tawng taka robot kan tih mai ho hi an hmang. An ei leh in tur te buatsaih sakin, an mood a zirin an en duh zawng te an play sak mai bakah an sil leh fen te chenin an design sak bawk. Chutih laiin mipa te chu indona leh tharum thawhna nasa tak avang tein an mang titih der tawh a, hmeichhia ten an tam hneh em avangin an thuhnuaiah an kun ti ila a dik ang. Hmeichhia te damrei zawng chu average a lakin kum 150 ah a chho bawk a, a hma chuan mipa ten hmeichhia te chu kum za an tlinin an tihlum thin. Thlirtute min lo hrethiam lawk ula, mahni inchhung lum ngei atanga awlsam taka pawisa hlawh i duh a nih chuan Rummy Circle hi rawn hmelhriat ve ta che. Rummy Circle-ah hian offers leh rewards tha tak tak a dawn theih bakah 100% a him niin danin a pawmpui pawisa hlawh theihna gaming app a ni. Games khelh i tui a, i chem kalna tak a nih chuan Rummy Circle atang hian one crore thlengin i hlawh chhuak thei bawk. A khelh dan i thiam lo a nih pawhin lungai mah ta che. Practice games atang inzir chawpin pawisa i hlawh thei alawm. Rummy Circle atanga i pawisa hlawh chhuah te pawh awlsam takin heng online payment, Paytm, PhonePe, credit leh debit card hmang tein i la chhuak thei a. Chu mai bakah welcome bonus atan cheng 2000 i dawng thei bawk. Rummy Circle hi khelh a awlin a nuam em em a. Description ah hian link kan dah a, pawisa tam tak hlawh chhuak turin lo download ve ta che. He game hi pawisa tam tak hlawh chhuah theihna a nih laiin chanduaina a ni thei bawk a, chuvangin rilru fim tak nen duhthlanna i siam ngei dawn nia. A changtunu ber tur chu Lisa, kum 50 upa, School pakhata history teacher a ni a, zingkhat news a en lai chuan pawn lamah nu pakhatin protest lo neiin thil a lo hal chiam a. Lisa chuan a rilru takin hmeichhe tin te chu karai chawp ni lo a, fapai dan tur pangai anga mipa nena sex hman a thlawp hle. Mahse theihnghilh zuiin a hna a kal nghal. Chu a kalkawngah chuan mihringte chu technology sang taka an innghah nasat zia leh an nungchang a mawiin aia upa zahna an la nei lian hle tih a lo lang a. Food stall te chu kawngkamah mitinin a thlawna an ei theih mai turin a inhung a, video call te pawh kut changa hmeh zeuh a ni tawh a, kan in awlsam hleih hle. Dan khauh tak te neiin chung zinga pakhat chu Mi in bawlhhlawh a bawm dik loa a paih chuan a social points an cut sak ang, chu chu an pawisa ang a ni. Mi in hna a thawh that a, a nungchang te a mawi chuan a social points a pung thung ang. Lisa pawh a hnathawhna hmun villa te tak te chu thlengin hun khawh ral loin hmanlaia mihring te khawsak dan chanchin a zirtir a, Mihringte chu ram awptu zawk niin chu a indo fo thin niin kum tam tak hnuah chu chuan rah tha chhuah loin mihring nunna tam tak a suat fo a. Chu bakah kan khawvelin chhiat lam pan zelin kan inrin hma hauhin global warming, sik leh sa inthlak danglam nasa takin min tlak buak a, ozone pawp kan tih te a lo thlen phah hial a ni. Kum 2030 a han vei meuh chuan khawvel ram pahnih, US leh North Korea te inkar buaina chuan khawvel a thlak danglam ta vek mai le. North Korea scientist te chuan US sipai te tihlumna tur virus chi khat chu Pyongyang ah an siam chhuak a, mahse an tum lawk ni hauh loin khawvelah a darh ta hluai mai. Khawvel mihring mipa 99% lai mai chu a suat a ni. I ngainat zawng te nih chuan min lo like sak la, subscribe button kha min lo hmeh sak ve keuh bawk la, a thlawn vek a nih kha aw. Chuti chuan hmeichhia ten zawi zawia lalna changin mipa te thil tih chhiat chu siam that hna an thawk a. Sik leh sa inthlak danglam te uluk zawka zir chianna te neiin pollution pawn kiam lam panin nungcha hrang hrang te pawn ngai an rawn awh chho a, khawvel pawh chehna tlak a rawn ni chho leh ta. Nau piang mipa chu an vangin a piang chhun te pawh hmun kilkhawr, technology pawh a la awm lohna hmunah an dah thin. A zirtir zawh hnuah Lisa chuan naupang te chu inchung zawlah hruai chhoin mipa ho chenna hmun chu a kawhhmuh hlawm a. Mipa te chenna hmun chu a chawp hnawkin an la changkang lo em em a, slum area a nih ber chu. Technology te sang ve lem loin an nun a ho hle. An zingah hmeichhe thenkhat pawh an tel ve a, chung ho chu hmeichhe lal rama cheng duh lo a hel pawl an ni. An zingah chuan mipa pakhat Gera an tih chu awm ve in a la virgin a, a la naupan ngaihtuahin a thawk hah ve hle. Mi pakhat Baron an tih awm lehin an zinga an leader ber mi hlauhawm leh tawrawt tak niin hmeichhe rorelna chu a hnehin lalna chan let ngei chu a thupui a. Kum za chuang liam ta a khawvel inthlak danglam dan te. Chuta chang chuan hmeichhia in an tam hneh em avanga mipa te chu ran enkawl ang maia enkawl an nih thu te chu a sawi piap piap a. Mahse nikhat chu a pu pu leh chu khawpui atanga tlan chhuakin tuna an chenna slum area hi a din thu leh an inthlah punna tura a ruala hmeichhia te a hruai chhuah ve thu te a sawi lang tel a. Chutia Barona thusawi an haw haw dur dur lai chuan Lisa leh a zirlai naupang te pawh slum area tlawh turin an rawn thleng ve chiah. Chutia ramsa ang maia hmuhnawm thlir taka an rawn thlir avangin mipa te chu an thin a ur hlawm hle. Lisa leh a naupang pakhat Maria te chu kal phal lohna hmun an rawn thlen chuan Gera an lo hmuhin a bihrukpui nghal. Lisa inrin loh lai takin a kiss thut ringawt. Chu veleh Lisa chuan hlau takin whistle chu a ham ri vat. Mahse chu ri avang chuan mipa ten an awmna hriain an rawn man nghal. Baron chuan slapping competition buatsaihin chu inelna a chak ber chuan an hmeichhe man te chu an mutpui thei dawn a ni. Gera pawh phur takin chu inelna chuan a tel ve. Mahse palian tak pakhat nen an inbei thung dawn a ni. Paliana chuan Ben tumah a kut a vai ve leh Gera chu lo kun zeuhin an bul lawk a lo ding. Baron chu Paliana chuan a beng pawp a. Chu hun chu remchangah lahin Lisa te pawh an sahimna zawngin an tlan chhe vat. Gera pawh rang takin a pu inah a tlan haw nghal. Scene dang lo langin khawpui lama phurh turin barrel te chu bus ah an lo thiar lut a. Bus a tlan chiah maw tia barrel pakhat atang Gera chu a rawn chhuak hlawl. Bus neitu Julius chu a phawk kher mai. Julius hi mipa niin seat keeper an tih, hmeichhia te inkah raina atana a chi thawhtu a ni, chi thlatu khawl a nih ber chu. Heng seat keeper te hi khawpui chhungah chenna nuam tak pein hmeichhia te pawn an zah thiam hle. Julius-a chuan pawn lam mi thian a la neih ngai loh avang leh a khawngaih avangin Gera chu chen ve a remti a. Titi dunin Julius-a chuan mipa te ho zu in thin, moonshine an tih chu a la in ve ngai loh avangin a in chhin. Duh aiin zu chu a rui tlat, bus atang a zuang thla ringawt a. Gera chuan ngaihtuahna thar neiin Julius-a thuam te a inbel vek hnuah Julius-a aiawha seat keeper anga awm chu a tum ta. Reilote hnuah colony pakhat Two Hills an tih chu thlengin mita hmuh theih loh daidanna bang chu seat keeper luh nan a rawn inhawng a. Zamru takin Gera pawh a chhuk. Chu veleh khawpui fankualpuitu tur hmeichhe nalh tak pakhat chu bicycle in a rawn kal a. Kalkawngah te chuan hmeichhia ten phur takin an lo lawm a, an zingah Lisa pawh a tel. Mahsela nichin lawkah amah kiss tu a ni tih reng a hre lo. Zanah chuan chhechhamna atan Gera chu apple an eitir a, live in TV lamah an pe chhuak bawk. Naute hrisel tha tak nei tura a intiam hnuah a room lama hahchawl turin an hruai a. Mahse Gera chu a la virgin avangin inthlahpunna lama an tihdan kalphung en a duh thu a hrilh. Worker chuan reproduction chamber an tih lamah hruaiin Nuvalai sa thanelh nawlh Bertha chuan lo chhawnin a hruai lut a. Chhutna ah chhut tirin pipe pakhat chu a serh nen chuk tuahin a rawn dah sak. A tirah Gera chu a zakin a zam hle. Mahse Lisa hmel mitthla chungin stage one chu a hmachhawn a. Chutih laiin Lisa pawn Gera chu a ngaihtuahna atang a thai bo thei der lo mai. A rin ai daihin a lo ngaina hman a ni ngei ang. A tuk zingah Gera chu room dang reproduction base ah an hruai a, chu hmunah chuan amah ang tho chi thlah khawl ho te chu hmeichhe nalh tak tak ten nilenga enkawlin eitur tui hnai tak tak te an hlui mai bakah an fit that nan an massage thin bawk. Gera chu a rin ai daihin a lo phur nge mawni, bathroom lamah inhri thla turin hmanhmawh philiin a kal nghal. A zo ta maw tia alarm chu a rawn ri ral ral a. Chutiang chin dan chu Two Hills Colony-ah chuan khap a lo ni reng mai. Chu mai piah lamah hmeichhiat mipatna an khap tel leh zel bawk. Lisa leh a chhungte, a nu, Paulina, a pi, Ania te chu court-ah lo awm ve mekin a zirlai naupang Maria khan thuneitute hnenah mipa hoin an man thu chu a lo thlen a lo ni. Maria leh Lisa te chu court-in an chung thu lo rel sak mekin Lisa chuan a best friend Tania hnenah an zinga mi pakhatin a fawh thu a hrilh a. Mahse a thiannu Tania chuan hlauthawng lo tur leh tuman an hriat chhuah loh tur thuin a lo hnem. Child chu an chan ta. Maria-i nu Vivian-i council member zinga nihna sang tak chelh mek chu rawn ding chhuakin Lisa chu mawhphurh tir vek tumin a rawn mawhpuh a. Lisa pawh ngawi mai mai thei bik loin slum area a kal rawttu ber chu Maria-i a nih thu a rawn sawi chhuak. A proof nan a robot in video footage a lo lak chu a hmet chhuak. Chu veleh a thian tha tia a lo sawi ve Tania chu rawn ding ve leh in mi pakhat in a fawh thu chu a rawn sawi chhuah sak a. Chu thu an hriat veleh mitin mai chu mak an tiin Judge chuan a hrem nan Lisa chu darkar 80 chhung vantlang tana hna a thawh tur thu puangin Tania pawh a rinawmna avangin point 20 lawmman atan a pe zui a. Scene dang lo langin Julius-a kha slum area a lo awm mek a, Gera pu chuan a va hmu. A nihna te a thup tlat dawn a nih chuan puih a inhuam thu Gera pu chuan a hrilh. Duhthlan tur dang nei ta lo chu Julius-a pawn a lo pawm a. Bar pakhata Baron-a lo awm hnena a hruai hnuah Julius-a chuan inhmelhriat tirna te neiin a tlawn nghal. Rin loh takin Baron-a chuan nuihza siam nana lo hmangin a kut chang a lo elh tliah sak a. Chumi niah tho chuan Julius-a'n an zinga mi a an theih nan a sam chu a meh tir. A lan dan nalh tak chuan hmeichhe pakhat chu hipin a kut tliak enkawl sak a inhuam thu a rawn hrilh a. Chumi lai tak Baron-a'n a hmuh rual chuan thik thar thutin Julius-a chu zirtirna pe hlak turin a bodyguard Paliana chu a tir. Paliana chuan Julius-a chu slap fight-ah a va cho zui. An inbeihna tur buatsaihin mipuite pawh an rawn pungkhawm tan a. Paliana'n a chakna leh theihna zawng zawnga Julius-a a ben tluk tawp rual chuan mipui chu an haw haw dur dur mai. Mahse rin loh takin a rawn tho chhuak leh vut a. Paliana chu tho tur reng awm tawh lo khawp a nain a rawn beng thlu tawp. Chumi hun lai chuan khawpui lamah Berta-i pawn chi thlah tu khawl te chu huan a lo fanpui a. Gera chuan dan leh hrai khauh taka zawm tur awm teuh mai chu a hne thu a thiante hnenah a sawi. Vawi an duh hun tak ngialah pawh phalna an lak a ngaih thlap hnuah vawi bawmah kher an vawi a la ngai zui. Milim lianpui zawn an thlen chuan chu milim chu an lal ramah an lalnu Greta Thunberg a lo ni reng a, A zawn an thlen ruala midang an tawngtai sap sap laiin Gera chuan a thiante chu infiampuiah a lo sawm. An zinga pathum chuan lo awhin an piah lawka tuipuiah chuan sangha man tumin an kal. An zinga pakhat chuan Gera-a'n a ke hmul a ziat fai miah lo tih a hmu tlat. Chu thil chu Two Hills Colony-ah chuan phal loh bur a ni. Chu mai bakah lighter a lo kawl reng tih an hre chhuak a. Chu thil chu ralthuam hlauhawm tak an khap a ni bawk. Mahse chung a thiante chuan rinhlelh a hnekin a nungchang lulul nghalh mai chu an ngainain an ngaisang zawk hle. Chung thian ho chuan an sangha man te chu eiin fire alarm a rik hma zawng chuan hun nuam tak an hmang a. Berta-i chuan a zilh hau hrep hlawm. A tuk lo langin Gera chu an lo massage dawn mek. Amah enkawltu chu mitharin rawn thlakin mithar chu Lisa ngei kha niin court lamah a thubuai avang khan a hrem nan reproduction base lamah an sawn a lo ni. An pahnih chuan mak an ti dun hle mai. Mahse, engmah an sawi zui lem lo. Nakin deuhah chuan dan bawhchhetu chi thlah khawl mi pali te chu Education Centre lamah hruaiin presentation hrang hrang hmangtea nasa taka an thluak suk sak an tum a ni. Hmeichhia te chu roreltu leh lalna chang zawk an nih thu te an zirtir a. Chu mai bakah hmeichhiat mipatna hman emaw ngaihtuah hlek pawh chu dan phal loh thil a nih thu te an zirtir uar hle. Lisa leh a pi Ania te pawn hla deuh tak atang Gera chu an lo thlir reng a, a chet zei loh em avangin an lo lawm dun hle mai. A pi Ania phei chuan Gera chu a lawm falin a tunu hnenah Gera nihna chu thupui tlat turin a hrilh a. In an thlen hnuah Gera-a'n a thiante chu fuih pawrin, Vawiin lama an thil zir kha engmah lo mai a nih thu leh sex hman te chu thil pangngai ve mai a nih thu te a hrilh hlawm. An zinga pakhat chuan lo la ulh falin Lisa hnena a va kal hnuah inphelh ruak turin thu a pe zui. Thil pawi zawk a thlen hmain Gera chu a rawn lang hman hlauh. Ani chuan chu pa chu a kal bo tir a, a vawi hnih nan a chhan him leh ta. Mahse, Lisa chuan lawmthu hrilh a hnekin minute 30 chhunga tlan bo turin leh a nih loh chuan thuneitute lama a nihna dik tak a puanzar sak tur thuin a vo zui a. Chutih laiin slum area lamah Julius pawh lo tlangnel ve tawhin pawl pakhat nen an inhmel hriat ve a. Baron chuan a thik em avangin that turin a hote mai bakah a kut ke ber Retta te chu a tir. Julius leh pawl pakhat te chu department store rauhsan tawhah an mamawh lamin an kal a. Julius-a chu a thluak a thain eitur tha zawk lak tur a hre hle. Pawl pakhat a kalpui te chu Squirrels inti niin anni chuan zu chu sual tinreng bul a ni tih an thupui ber. Barona hote Squirrels pawlin thah an tum chuan Julius-a'n an nunna zuahsak turin a lo ngen sak a, anni pawn ngaidamin slum area lamah an haw tir leh. Scene dang lo langin hmeichhia leh mipa chu khum laizawlah nuam a lo tawl a. A hmeichhia chu Viviani lo ni rengin a mipa lah slum area an hotu ber Baron a ni bawk. A tukah Viviani chuan chi thla tu khawl te thlalak chu a en kual a, Julius-a dik tak chu a lo bo reng a ni tih a hre chhuak. Zan hmasa lama Baron nen hun an hman dun tum pawn Gera chu slum area tanga tlan bo a ni tih a hrilh bawk. Hun khawh ral loin a chhuihhruai te chu colony chhunga emergency puang turin thu a pe nghal. Gera pawh hlau thla bar takin colony chhuahsan tumin a lo tlan mek. Mahse hmuh theih loh daidanna bang bulah chuan a tawp chat. Duhthlan tur nei ta lo chu colony lamah a let leh ta ngawt a. Lisa hmuhin a puihna a ngen nghal chawt. Rin ang ngeiin Lisa chu a lo inhnamhnawih duh hauh lo. Mahse a hmaa a puihna te Gera an a sawi chhuah takah chuan tanpui chu a remti ve ta. Police ten colony chhung an rawn dap tan ta maw tia Lisa chuan a tlan chhiat pui vat a. Vanduai thlak takin an thian hlui Tania in a lo hmu palh hlauh mai. Slum area lam lo langin Barona chu bar ah a kal a, rin loh taka Julius-a nungdama a hmuh chuan a hote chu thinrim takin a hau. An nunna a chhanhim sak thu a kut ke ber Retan a hrilh phei chuan a thinrim zual emaw tih tur a ni. Julius chu rawn pen chhuakin democracy rorelna a ngiat a, an chenna hmun chu tuta bik mah ni loin mitin mai chu dinhmun inang khat veka awm tur an nih thu a sawi. Bar chhunga awmte pawh an phun mur mur mai. Baron chuan meeting a rawt a, room pakhatah Baron leh Julius chu an thu dun ran mai. Julius-a'n intluktlana a duh laiin Baron erawhin amah chauha awp a duh thung. A tawpah an pahnih chuan an in candidate anga vote hmu hnem zawk zawk chu leader a ni ang tiin thu an ti tlu a. Mahse, Barona hlauthawng chu Retta hnenah kalin amah pawh in candidate ve turin a hrilh. Mi pathum an in el chuan an pahnih vote kha an chhiar kawp anga, tichuan Julius-a'n chakna chance a nei tlem dawn a ni. Zanah inthlanna hun chu hmangin slum area-a cheng zawng zawng ten a indawtin vote an thlak dan dan a. Result an puan chuan Barona'n vote khat chiah a hmu. Rin loh takin Red chu vote 18 hmuin a chak a, Julius erawhin vote 16 a hmu thung. A lan danah mipuite chuan pawn lam mi Julius chu an la ring tawk lo hle a ni. Lisa te lo langin kalna tur an hriat ngang lo avangin a inah Gera chu a hruai haw. A pi Ania pawn a bik bo dan tur a ngaihtuahpui nasa hle. A ngaihtuah chhuah hma hauhin Viviani assistant pakhat chu Gera man tumin a rawn kal a. Kawngka a hawnsak hmain Ania chuan rang takin Gera leh Lisa bakah a zawhte te chu closet ah a bih ruk tir phawt. Heta kan hriat chu Two Hills Colony ah chuan ransa emaw nungcha hrim hrim khawi chu khap a lo ni. Viviani assistant chu rawn lutin inchhung chu a enkual nghal. Nichina Tania in Lisa leh Gera te tlanbo dun a hmuh kha thuneitute hnenah a lo thlen reng chu niin Assistant chuan thil tisualtu chu hum lo a, an hnena hlan mai turin Ania chu a hrilh. Ania lah chuan engmah a hmuh loh thuin a lo chang ve tlat bawk si. Assistant chhuah a tum dawn lai mekin closet chhunga zawhte chu a rawn hahchhiau thut a. Assistant chuan Viviani hnena thu a thlen hmain. Ania chuan a lu ah na takin a rawn vaw thlu nghal. Hun a nei tlem tawh tih hriain Ania chuan motorcycle la chhuakin Gera chu a pe a. Darkar khata mel sawmriata chaka tlan thei niin hmuh theih loh daidana bang su tlang thei a nih thu a hrilh hnuah a ruala tlan bo turin a tunu Lisa chu thu a pe bawk. A chhan chu Gera ang tho a wanted a nih vang a ni. Ania thu zawmin an pahnih chuan an zin kawng chu an tan ta. Daidanna bang an thlen dawnah chuan Ania hrilh angin darkar khata mel sawmriata chaka an tlan theih nan a herh a. Chu daidanna chu sutlang mah se, an motorcycle leh an thawmhnaw te chu a chhe hneh hle. Mahse, vaneihthlak takin inrin lawk nan thawmhnaw spare an lo keng hlauh. Lisa chuan duh lo viau mah se kalna tur hre hek lo le, Gera chu a zui ve zel a ngai. Zanah mei tuahin an muhil a, zingkhua a lo var meuh chuan Gera-a'n squirrel manin ei turin a buatsaih. Mahse Lisa-i, a nun puma thlai hring ei thin chuan squirrel chu a hlauin nasa takin a au chiam a, chu a au ri chu mipa pahnih an awmna kiang lawka ramvakte chuan an lo hre pha. Lisa leh Gera chu ramvak mi pahnih laka tanga tlan chhiain chu mite pawn an thal hmanga kap chungin an rawn um zui zel a. Hmanhmawh tawh tehreng nen vanduai thlak takin Lisa chu thing lo tlu ruahah inpalin a ke a la tina zui. Gera an pawm tho vatin tlanpui zel mah sela an man ta tho a. Barona hnenah an hruai. Lisa-i a hnimhnaih deuh hlek takah chuan Gera an lo ngai thei loin a lo dang vat. An zinga awm ve mipa dangte chuan mitin an intluk tlan vek tawh avangin Barona chauhin Lisa chu a hnimhnai thei bik lo tiin an lo sel a. An hruaitu Reta chu lo inrawlh vatin Lisa-i mutpuitu tur thlan nan slapping competition a buatsaih tur thu a puang zui. Mipuite pawn an thlawp tha hle. Chutih laiin Council member Vivian-i'n meeting lo neiin a ina mipa a thawh ruk avangin Ania chu hremna rip tak pe turin a lo thlen a. Lisa-i nu Paulina, cultural advisor pawh dan hremi pakhat kut a thlak avangin a hrem nan a nihna an hlihsak bawk. Zanriah ei tura khawmite nena an chhut ho lai chuan Lisa-in Julius-a hnenah Colony lama a rawn let lohna chhan a zawt. Julius-a chuan Colony lama let aia slum area awm nuam a tih zawk thu leh zalenna awmzia dik tak a tem ve thuin a lo chhang a. An zinga mi pakhat chuan Julius-a chu inelna a tel ve phalsak lo turin leh Lisa-i changtu tur thlanna chu card hmanga thlan a rawn rawt. Chu chuan Lisa chu ti thinrimin mitin intluktlana an kalpui avangin amah pawn a duhzawng mipa thlan theihna dan a neih thu a rawn sawi chhuak a. Scene dang lo langin an chenna tur apartment fanpuiah Gera chuan Lisa-i a sawm. Mahse Lisa-in chu hmuna chen chu lo hnialin Two Hills Colony a let leh a duh zawk thuin a chhang a. Gera a pu chu lo inrawlh vatin kar hnih hnuah chauh a kirna tur lawng a lo thlen tur thu a hrilh. Chu veleh Lisa chuan a rilru thlakin tuman an tibuai thei lohna tur room pakhat an neih leh neih loh a zawh hnuah kar hnih chhung chuta chen chu a dil nghal bawk. Barona leh Viviani te pawh chinchang inhrilhin an inbe tawn a, mahse Barona chuan an ral tlan nu chu a hnaih thei loh thu sawiin dawt a hrilh. Gera lo lang ve lehin Julius-a hnenah Lisa chu a chenna a va tlawh a, slum area chu a rin ang em em a hmun hrehawm leh ralmuang lo a nih loh thu hrilh turin a ngen. Julius-a pawn lo rem tiin reilote hnuah Lisa-i chenna a thleng a. Slum area chungchang chu Lisa rilru hmin ngei tum chuan a sawi. Mahse Lisa erawhin Two Hills Colony-ah helai slum area an neih ve loh tam tak a awm thu leh an tan a him a, a zalen zawk thuin a lo chang tlat. Chung thu a hriatin Julius-a pawn a rilru a thlak a. Zanlaiah midang zawng zawng an mut re vek hlan a, tlanbo dun turin remruatna an siam. Two Hills Colony an thlen hunah chuan thuneitute hnenah ngaidam tura dil sak tur thu Julius-a'n a tiam zui bawk a. Ngainat zawng te nih chuan min lo like sak la, subscribe button kha min lo hmeh sak ve keuh bawk la, a thlawn vek a nih kha aw. Pawn lamah chuan Retan an khawmi te lo ko khawmin. An dan thar siam chu mipui hriata puang zar duh hauh si loin mipui hnenah an dan thar an pass theih nana vote thlak theuh turin a sawm a. An hriat miah loh chu chu dan tharah chuan kar hnih hnuah thuneihna zawng zawng Barona hnenah an hlan dawn tih a inziak tel. Mipuite chuan engmah hre hlei loin vote an thlak ve mawp mawp a. Zan lo thlengin khawmite an mut reh vek hun nghah pahin Julius-a'n Lisa-i hnenah in tur a pe a. Mahse chu a thil in chuan a lu a ti hai chiai chiai mai. Rin loh takin Julius-a'n sex hmanpuiah sawmin a rawn hnaih nghal. Lisa chuan lo hnialin a mipatna ah a pet sak hnuah a tlan chhe zui a. Reilote hnuah Gera chu lo lang hlawlin khuma Julius-a'n a tuar vial ngawlh ngawlh chu a hmu a, a lo tap deuh pur bawk. Gera-a'n kalsanin Lisa chu a zawng zel. A hnuah mei inchhep bulah a lo thu lai chu hmuhin a pan vat a. A duh lo chung chu ani chuan a tei luih ve loh tur thu a hrilh hnuah a pu eitur siam arke chu a eitir a. Rinloh takin Lisa chuan tui a lo ti phian mai. Arke a pek belh dawn a nih phawt chuan sex hman a rem tih thu a hrilh rualin Gera a pawn a lo pawm nghal. A hmasa ber atan an infawh phawt a ngaih thu hlim takin Gera an a hrilh a. An ṭan dawn veleh Lisa-i nu Paulina chu a security pahnihte nen an lo lang hlawl mai. A ruala kal turin an pahnihin a hruai zui a. Scene chu lo inthlakin Gera leh Lisa te chu lirthei changkang tak chhungah lo chuangin an kiangah Paulina leh a ṭhuihhruai te an lo awm ve bawk. Vivian-i hmaah an inlan hunah an sawi tur te an zir lawk hnuah an zinga security pakhat chuan Gera chu tui taka a muthilh nan a rawn kap muhil a. Two Hills an thlen hnuah Paulina-i chu Vivian-i hnenah kalin a fanu chu ngaidam tur leh zero point pe lo turin a ngensak. A tirah Vivian-i chuan lo hnial viau mah se, Paulina-in thil tisualtu ber Gera-a chu khawpuia a rawn hruai tur thu leh mipui hmuh theiha hremna a pek theih thu a hrilh takah chuan Vivian-i pawn a lo remti. Ani chuan hruaitu inthlan lo awm tura mipuite rilru hneh nan a tha dawn riauin a hria a ni. Hmeichhiate chu meeting naah lo awm khawmin Council member pakhat chuan Gera-a chu a thil tih sual te avanga hremna an pek ngei tur thu a lo puang a. Scene dang lo langin Gera chu chair-ah an lo phuar bet. Syringe hmanga chiu an lo tum mek chu niin an chiu hma chuan a duhthusam hnuhnung ber an zawt a. Ani chuan Lisa-i hnena mangchhana thusawi a duh thuin a lo chhang. Chu thu a hriat veleh Lisa chu rang taka rawn tlan pheiin induh leh inthlahlel tawn takin an infawp nghal. Mahse, chung thil zawng zawng chu Gera-a mumang mai mai lo ni lekin ani chu room pakhatah khung hrangin a hriatna leh ngaihtuahna zawng zawng chu monitor nen an lo inthlunzawm vek a lo ni. Lisa-i thiannu fing ver vek zet mai Tania chu lo langin Lisa hmu turin a kal. Gera a ngaihtuahna monitor atanga a lo hmuh zawng zawng te a hrilh takah chuan Lisa-in mak a tiin a lainat kher mai. Tania kal hnuah Lisa chu chi thlah tu khawl te va hmuhin an khung hranna room atanga Gera a hruai chhuah a, a hremna hmachhawn tur laka atanga chhanchhuak turin a va sawm a. Anni ho pawn puih an inhuam thu sawiin an lo rem ti ve mai bawk. Lisa chu meeting na hmunah chi thla tu khawl te nena rawn inzui lutin Gera a chhuah zalen a nih nan an au rual a. Gera a pawh dose hnihna an chiu hun a lo thleng ta. An chiu zo chiah chu Gera a rawn harh chhuakin a khaw hmuh a dang ta hle mai. Engkim mai chu a thim mup a. Thawk leh khatah plastic bag ah rawn chang thutin pawn lamah thli in a chhem chhuak lawp a, thli chuan duhna lam lamah a chhem thlawk kual ta vel mai mai a. Chu thil an han hmu chiah chu chi thla tu khawl te chuan an thianpa Gera chu khawngaihin an tana thian tha nih a tlinna te hre chhuak thar zualin thuneitute chu Gera a zalen nan an nawr nasa sauh a, an chhuah zalen hma loh zawng Chi an thlah tawh loh tur thu hial an puang ta rup mai. Viviane lo kalin midangte hnenah Gera chu misual tak, khua leh tui tha a nih loh bakah an colony tan pawha mi tangkai a nih loh thu te a rawn sawi a. Gera-a an chhuah zalen hnuah thil tisual leh ta se. Mawh an phur ngam dawn em ni tiin zawhna a zawt zui hlawm. Lisa chu rawn ding chhuakin amah ngeiin mawhphurhna a lak ngam thu a rawn sawi bakah Apple hmanga thutiam lak pawh a hre loh thu a sawi deuh deuh a. Paulina pawn a fanu chu rawn thlawp vatin mawhphurhna lak ve a inhuam thu a sawi ve bawk. Chumi hnuah Lisa chuan an hremna room atang Gera chu a hruai chhuak a. Mikhual room-ah a kalpui hnuah Gera-a'n kiss tumin a hnaih. Mahse chutiang mood-ah a chen rih loh thu a lo hnialin Lisa chu a chhuak ta daih a. Reilote hnuah Lisa chu a rawn let. An pahnih chuan inthlahlel tawn taka infawp zui nghal mawlh mawlhin khumpui lam an pan a. An hman zuah Lisa chu intifai turin bual in a pan. A awm rei tak em avanga Gera chu mang angin hawng tura a hrilh hnuah a lakah a chet dan mawi lo zet avangin Lisa hnenah ngaihdam a dil zui a. Gera chu a khum che tual tual avanga rawn harh chhuak thutin khang zo zai kha a mu mang mai mai a lo ni. Tho chhuakin a inchhunga khawl changkang takte hmanga a intihfai hnuah Reilote hnuah Lisa leh a nu Paulina te an lo thleng ve chawp chilh a. An colony-a hruai let leh tura nasa taka an beih thu leh tun thlenga buaina an la tawh thu te, ama tan point 300 thuneitute hnen atanga an dil hlawhtlin sak thu te an rawn hrilh. Mahse chung a point te chu dana pawh chhiat apiangin a inkat ang a, tichuan point pakhat mah a neih tawh loh chinah amah mai ni lo An nufa pawha hremna an tawrh ve tur thu te an hrilh bawk. Gera chuan ngaihsak fahran loin a ei tur chu a ei hmiah hmiah mai. A ei kham ve leh point 300 a nei atang point 13 a rawn inkat ringawt. Tukchhuan atana a thil order a ei zawh loh vang leh tawngkam mawi lo a hman vang lek a lo ni. Chumi hnuah Lisa chuan Tania hmuhpui tur leh khawchhung fanpui turin Gera chu a hruai chhuak a. Tania ten volleyball lo khelin an zinga tel ve turin Lisa chu a sawm. A tirah hnial zet mahse a tel ve leh hnuhnawh a. Mahse infiamna chu a boruak a sosang chho zel a, nasa taka insual buaina a thleng zui chu a ni mai. Vivian-in chung thu a hriat ve leh thil thleng hre chiang turin an infiamnaah a va kal vat. Mahse hmeichhe ho chuan engkim a that vek thuin dawt an lo hrilh a. Meeting nah Paulina in thuchhuah lo nei ve mekin hruaitu inthlan lo awm tura in candidate ve ngei a tum thu a lo sawi. Mipuite hnenah amah thlawp turin a sawm zui a. A hmalakna hmasa ber atan chi thlahtute chu hmuhin thil pek a pek theuh hnuah inthlana a chak chuan dinhmun tha zawka a hlan kai tur thu a tiam hlawm. Slum area lo langin electricity an nei loh avangin Julius-a hnenah a chinfel dan tur zawtin mipa ho chu an va kal. Reilo te uluk taka a ngaihtuah hnuah hmanhmawh takin a tlan chhuak nghal a. Midangte chuan mak ti taka thlirin an umzui ve vat bawk. Khuaibu lian zet mai hnuaiah ding thupin Julius-a chuan chu khuaibu an pek chuan an current chhia a siam that tur thu a hrilh hlawm a. Anni pawn an lo rem ti. Nasa taka a beih hnuah vung burin Julius-a chu khuaibu nen a rawn chhuk a, anni ho chu hlauin an tlan chhe vek. A khawizu la chhuakin a bura a khung hnuah Viviani hnenah a va keng a, mahse khawizu nena inthlengpui tur ber electricity aiah Two Hills Colony-a hruai let leh turin a ngen daih mai. A tuk zingah Viviani leh a assistant Claudia te chu inthlan chungchang sawiin an titi. Claudia chuan za a panga velin Paulina chu an thlawp thu a sawi rualin Viviani chu a sa zak mai. Inthlana a chak loh mai hlauhin Paulina an hnuhhniam theih nan ruahmanna a siam nghal a. Chutih laiin Paulina pawn inthlana chak ngei tumin hma a lo la ve zel bawk. Mipui hmaah Gera chu hruai chhuakin Gera-a chu a rilru thatna leh khawngaihna te vangin a fak cham chi a. Gera-a chu sava naute a puiin a thihsan te enkawl turin a lo in volunteer reng chu niin an campaign lai takin Gera an call a dawng. Screen chu on a, news en tura hrilhna a ni. Screen-ah Julius-a chu lo langin slum area-a mipate khawsak dan a lo sawisel mek a. Slum area-a a tanna chhan pawh Gera-a'n ramhnuaia tihluina hmanga a hruai vang niin a sawi bawk. Chu thu a hriat rualin Gera chu mak ti em em a awmin insawi fihlim a tum nghal. Mahse, tuman an awisak duh lo. Chu hmun atanga mipuite chu chhuak vekin amah chauhin an hnutchhiah a. Sin dawt leh Julius-a chu colony-ah lo let leh avangin an lo lawm lut. A thih thlenga colony enkawl leh khua leh tui tha a nih tur thu a sawi chuan a rinawmna te vangin mipuiten an lo fak hle. Julius-a enkawltu atan Lisa chu ruatin a room lama hruai turin Vivian-i'n thu a pe zui a. Room-a a massage laiin Julius-a chuan nichina screen-a a thusawi zawng zawng te kha dawt vek a nih thu leh Two Hills Colony-a luh leh a duh vang chauh a Vivian-i thu zawma ti a nih thu Lisa hnenah a hrilh. A rinawmna a vawn nun tlat a, nakinah a thu a zuk leh dawn te a nih loh chuan a nu Paulina-in a tanpui theih tur thuin Lisa chuan a chhang a. Room atanga Lisa a chhuah hnu lawkah Gera chu lo lut ve vatin a chungchang thu dik lo taka mipui lakah a puan zar avangin Julius-a chu a rawn chhuah chhal nghal a. An khawsakna slum area leh a michengte a sawisel sak avangin Gera chu a thinrim hle bawk. An inhnial dun chiam laiin a point chu a rawn inkat ta mai. Tawp tura hrilh an nih avangin an tawp dun a. A chhuah pah a Julius-a'n elh sen zeta a rawn nuih avangin thinrim takin Gera chuan Apple-in a vawm zui. A apartment-a Lisa leh Paulina te nena an thlen chuan Viviani, Claudia leh midang ten a lo nghak thup tawh. An society-a Apple a pawimawh zia sawiin, chutianga zah pah lo taka Apple paih emaw tih chhiat chu thil thiang lo a nih thu an sawi a. A hrem nan thuneituten Kera-a chu point za an cut sak. Chu mai bakah tawngka mawi lo tak tak a hman fo avangin a point neih bang zawng chu an cut sak leh bawk. Point engmah a neih tawh loh avanga hremna hmachhawn tura a awm mek laiin mi tu emaw hnen atang point a dawng hlauh mai. Chu chuan a nun a chhan him leh ta. Chu veleh hmeichhe dangte pawh chuan sava naute enkawl tura a in volunteer avang leh an lainat vang hrim hrimin point an rawn donate thur thur a. An hremna chu pumpelhin Viviani leh a ṭhuihhruaiten lungawi lo takin Gera-a in chu an chhuahsan. Sin dawt lehah Gera chu kawr rawng lar tak hain mawi leh nalh inti takin Lisa bulah a inlan a. A theihtawp a zei a, Lisa a han lem ve leh. Hmeltha a ti em avanga Lisa-i account-a point a donate chung pawh chuan Lisa chu a ti hlim zo chuang lo. Lawm a hnekin buaina a hnu luh ve zel avanga an khum chiamin a lak atanga hlat taka awm a, kal bo tura a hrilh hnuah Thinrim takin Lisa chuan a chhuahsan a. Gera chuan lehkha hnutchhiahin rilrunna takin in chu a chhuahsan zui. Hmuh theih loh daidanna bang a thlen dawnah a bul lawka security pakhat lo awm chu a hmu zui a. Gera-a'n a va pawh hnuah hlim taka a kuah rualin daidanna bang hawnna remote chu a la ru zeuh a. Chu veleh rang takin a tlan chhuak. Security pawn ring takin whistle a ham nghal vat. Hmanhmawh taka Gera a tlan mek chu lirthei chak taka rawn tlan chuan a rawn su. Chutih laiin Lisa pawh inah a lo thleng chiah. Gera a lehkha hnutchhia chu chhiarin buaina a a hnu luh thin avanga ngaihdam dilna bakah colony a chhuahsan tur thu a lo inziak a. Viviani leh a assistant Claudia te chuan inthlana an chak theihna tur ngaihtuahin an rilru an seng nasa hle. A tawpah Two Hills Colony bei turin Barona leh a chhuihhruai te koh luh tumin rem an ruat dun a. Viviani leh a assistant Claudia te chuan Colony bei tura Barona leh a hote koh luh chu an rel thlu ta a. Chutih laiin Gera pawh damdawiinah a hliam a lo enkawl sak ve mek bawk. A tukah Viviani'n hmeichhia te chu ko khawmin inkahrai chungchang thu a sawi a. Naupai chu hmeichhia te nuna thil pawimawh tak pakhat a nih thu te sawiin, a bikin high school zirlai te tan hamthatna tam tak an dawn theih thu te a sawi hmuh hlawm. Chutih laiin Lisa leh Paulina pawh Gera an dahna room kawtah lo awmin an lo titi mek a. Paulina chuan a fanu hnenah nu ni tura a inpeih leh peih loh a zawh chuan aw tiin Lisa-in a lo chhang. Gera-a'n hmasawn lam a pan ve hret hret avangin hospital atang an lo chhuah tir a. Lisa leh Paulina ten rawn lamin. Function an neihna hmunah an hruai tlang nghal. Nu nih chak tak tak hmeichhia te Gera an a hmuhin a chak ve em tiin Lisa a zawt vat. Mahse a chhan hma hauhin a thiannu Tania chuan function an neihna hmun chu fankualpuiah a rawn sawm a. Chutih laiin Vivian chu Paulina hnenah kalin infiamna pakhatah inelpui atan a rawn sawm ve bawk. A tirah Paulina chuan hnial viau mah se, Vivian-in nuihza siam nana a hman takah chuan a tel ve a. Inelna zawng zawng deuh thaw a, Paulina-in hnehna a chan zel avangin Vivian-i chu a thinur hle mai. Lisa leh Tania pawn function an neihna chu fang kual zelin theatre pakhat an lut hlawl a, chutah chuan hmeichhiat mipatna an hmang lai video an lo en mek a. Tania-in hmuhnawm a ti em em laiin Lisa erawhin hmeichhiat mipatna chu hmeichhe nghaisakna ang mai nia hriain hmuh hrehawm a ti em avang chuan a chhuahsan vat a. Function an ṭan hnuah Gera chuan Lisa hnenah inkap rai chawp tur pawha lottery an man a ngaih avangin chu ai chuan mipa nena sex pangngai tak hman mai chu a duh zawk lo em ni tiin a thlem. Mahse Lisa chuan slum area-a an chin dan ṭha lo chu a ṭha lo tiin a lo hnar a. Gera a rawtna chu an bula awm ve Tania-in lo hriain a lo phu ru hle mai. Gera chu va hnaih sawk sawkin amah chu mutpui mai turin a va sawm a. Chu veleh Gera chuan a mitmeiin Lisa phalna a dil zeuh a, mahse ani chuan engtin mah a lo ti lo. Chuvangin Tania sawmna chu a lo pawm ve a. Reilote hnuah function chu chanin lottery mantu puanna hun nei turin contestant te chu stage-ah an rawn ding chhuak. Vanneihthlak deuhin Lisa chu lottery mantu naupai tura an thlan chhuah a ni hlauh mai. Chu veleh Tania chuan Gera chu a kutah kaiin a room lamah a hruai zui a. Video an entir atanga a thil thiam thar te chu hruaiin Gera chu mutpui a tum ruh hle. Mahse a chezia chuan Gera chu a ti phur ve hauh lo, rang takin a chhuahsan a. Function-ah Lisa-in winner a nih avanga lawmthu a sawi mek laiin Gera pawh a rawn let leh chiah. A lawmthu sawi lai thulh thakin an in en dun ta ran a. Rei ngial an inmelh hnuah Lisa chuan a lawman dawn chu hnarin Gera a va pan. Thawk leh khatah rin loh takin Barona leh a thuihhruai te chu colony run turin an rawn lang thut mai. Paulina chu an man nghal a, hmeichhe dang pawh man tumin an um. Vivian-i sawi anga thil an tih hnuah Baron-a'n call-in an hlawh pe turin a phut zui a. Mahse Vivian-i chuan a thutiam sutin thuruk a hriat hnem lutuk avangin Baron-a chu hlawh a lo pe duh hauh lo. I ngainat zawng te nih chuan min lo like sak la, subscribe button kha min lo hmeh sak ve keuh bawk la, a thlawn vek a nih kha aw. Reilote hnuah Viviani security te rawn thlengin Barona chu silaiin a rawn tin a, chu veleh a thurualpui te chuan hlau takin Barona chu an tlansan. Mahse Barona pawn a silai hmanga Paulina tin vatin security te lak atang a tal chhuak thei hram. Mother Center ah Paulina chu hruai lutin room chhungah a inkalh hnan pui a. Chu room chu naute siamna tur mipa chi dah thatna a lo ni. Chutih laiin Lisa leh Gera pawh inchhungah an sahimna zawngin an inkalh hnan ve bawk. A nu Paulina chu biak tum thin mahse a tlang thei der lo. A chhan a zawn ngial hnuah a AI chuan tunge a nih pawh hre thei loin hna a lo thawk tawh reng reng lo a lo ni. Chu veleh an nufa chu misualte bitum ber leh Viviani tan mi hnawksak tak an ni tih a hrethiam nghal a. A rinna tichiang turin TV-ah chuan Viviani leh Barona te thawh hona video clip tawite a lo lang bawk. Sin dawt liah Barona naute pathum chuan Lisa-i pi Ania chu manin tihluihna nen an inah an hruai a. In an thlen ve leh misualte chuan an rilṭam thu sawiin eitur pe turin Ania chu an chhuah nghal. Chu veleh rang taka Ania chuan hmanrua chuhin chung mite chu a tin zui a, anni chu an hlau thlabar hle. A in atanga chhuah tir ta lo chuan inremsiamna a neihpui a, Two Hills Colony-a khauh taka sex hman phal lohna dan an zam chu a chhiah theih a beisei a ni. Barona chuan chu hmun atanga an chhuah theih dan tur zawtin Paulina chu a lo vo mek a. Paulina pawn a fanu call tumin a bei nasa hle. Mahse a tlang thei bik lo. Thinrim takin Vivian-in a bum dan zawng zawng te chu Baron-a'n a sawi siah siah mai. Chu veleh Paulina-in ngaihtuahna thar neiin chu hmun atanga a chhuah theih nan a puih tur thu tiamin mahse a rulh let nan Supreme Mother hnenah Vivian-i dik lohna zawng zawng a puang chhuak tur a ni tiin a inremsiam pui a. Barone leh Paulina rawn chhuak chu security ten an lo tin leh thap mai. Mahse tun tum chu Paulina-in mipa chi an dah thatna bawm chu a keng tlat. Security ten dan an lo tum chuan a ti mai mai lo a ni tih lantir nan Barona chuan mipa chi an dahna bur te tak te chu a paih keh a. Chu thil an hmuhin security te pawn kawng kianin an kaltir nghal. Gera leh Lisa te pawh inchhungah lo la tang dun rengin mipa leh hmeichhia awm dun ta na nana chu an boruak pawh a sang chho zel. An infawp zui a. Chu veleh AI Larissa chuan social distancing kalpui turin a rawn hrilh nghal. Mahse anni pahnih chuan haiderin an infawp zel a. A thu an zawm loh avang chuan AI Larissa nasa taka thinrimin reset that ngai khawpin a khawl chu a chhiat phah. Larissa awm dan a hmuh ve leh a khawl chhia chu remchangah lain Two Hills Colony-a member thar ang chuan Lisa chu a in-register a, kawngka hawng tura thu a pek hnuah chu in atang chuan an tlan chhuak thei ta. Paulina leh Berona te lo langin mipa chi dah thatna pawh an lo la keng bawk a. Kal pah chuan titi dunin Viviani nena an inremsiamna bakah tisa chakna phuhruk nana an inhman tawn dan te leh dan phal loh hrang hranga a inhnamhnawihna te Berona'n a hrilh chuan Paulina chu mak tih luat avangin a ding chawt. Chutih lai chuan Ania pawh a inremsiampui mipa te nen Viviani building ah lutin khawih an tum a. Mahse vaneihthlak takin Julius-a a rawn lut hlauh mai. Viviani chhanin chung mite chu a rawn tuk zal vek a. Chumi hnuah security lu ber Claudia call-in Berona leh Paulina te chu a rang thei ang bera a hnena hruai turin thu a pe nghal. Sin dawt leh security tam tak chu Berona leh Paulina man tumin an rawn thawk chhuak rup mai. Hlauthawng taka an lo din reng laiin Gera leh Lisa te chu Berona car nen an rawn kal. Thinrim leh hmanhmawh taka Barona'n car atanga Gera a hnuh chhuah hnuah chu hmun chhuahsan tumin rang takin a khalh chhuak nghal. Mahse Lisa chuan tidin tumin a theih tawpin a lo bei let ve a. Chuvang chuan car chu control hleih theih loin dumah an tang zui ta a ni. An zavaiah an man vek hnuah Viviani chuan a lawmna ni pah fawmin Julius-a chu nawm a chenpui a. Chutih laiin chi thla tukhawl te pawn TV-a thu thar an puan chu en mekin an chi dah that zawng zawng a chhiat vek thu an hriat rual chuan an zinga hotu ber Lucius-a chu room-ah rilru na taka kalin a tap zui a. Gera pawh lo thleng nghalin Lucius-a rilru na tap chu va thlem a tum. Mahse ani chuan chung thil thleng zawng zawng te chu Gera vang nia puhin a lo khawih nghal a. Engkim mai chu Barona leh Viviani ruahmanna a nih thu Gera-a'n a hrilh vek hnuah ani pawn lo awih ve leh maiin puih a inhuam thu a sawi zui bawk. Hmuh theih loh daidana bang su tlang turin darkar khata mel sawmriat a chaka an tlan a ngaih thu Gera-a'n a hrilh hnuah Lucius-a'n a bike chu la chhuakin chuang turin Gera chu a hrilh zui. Darkar khata mel sawmriat a chaka an tlan meuh chuan hmuh theih loh daidana bang pawh hlawhtling takin an su tlang thei ta. Two Hills Colony lo langin Lisa, Paulina, Ania, Baron leh a thuihhruai te mipui hmaah din tirin a hrem nan Pacific Ocean-a bawlhhlawhawm zawng zawng thian fai tura thu pek an ni. Nikhat pumhlum tawp an kal hnuah Gera leh Lucius te pawh slum area thlengin Gera pu hnenah an kal nghal a. Ani chuan an college kal lai thlalak hlui te a lo en vel mek a, a tupa leh a thianpa a hmuh chu a hlim hle. Chutiang bawkin Lucius-a pawn slum area mite zinga khawsak chu nuam a ti hle bawk. Lisa leh midangte chu ngaihtuahin Gera chuan Lucius-a hnenah an dahna hmun hre chhuak tu atan chi thla tu khawl tu emaw ber chu call turin a hrilh a. Lisa leh midangte chu Two Hills khua leh tui nihna an hlihsak hnuin Pacific Ocean tifai tura tirh an ni tih an hriat ve leh Gera chuan a pu hnenah an chhanchhuah theih nan engtiang anga hmalak chi nge tiin a zawt a. Chumi rualin an college kal laia thlalak hlui a lo en reng chu a enpui. Thlalakah chuan Lisai pi Ania a lo tel ve reng mai. Gera pu pawn Ania a la dam a ni tih a hriat rualin phur surin a laptop a va la nghal a. Ania-i location chu a zawng nghal. Sin lo inthlakin an mi mante chu Apple huanah hruaiin hnathawka chhawr an tum a. Chu hmunah chuan Viviani leh Julius-a pawh an rawn thleng vat. A thusawi a kawi a ngil a zawm tur leh sal anga nasa taka hna thawk turin Viviani chuan a hrilh hlawm a. Chutih laiin Gera te pawn laptop hmanga an awmna rawn chhui zelin an chhui thlennaah chuan tumah an lo awm lo. Mahse an awmna lai chu hmuh theih loh bang awmna chin a ni tih an hre thuai a. Kal tlang dan tur hre lo a an hawi hai lai takin pawl pakhat squirrel te chu an rawn thleng hlawl mai. An putu chuan rang takin an biru nghal. Chung pawl zinga an hotu ber chuan Claudia chu kawng hawnsak tura a biak pawh hnuah kawng chu rawn inhawngin harsatna awm loin an lut tlang nghal mai a. Chu thil Gera ten an lo hmuhin mak an ti hle. An luh ve theih nan rem an ruat vat a. Reilote hnuah Squirrel member thenkhat an lo lang leh. Chung ho hmaah chuan Gera chu thawmhnaw pawh ha loin a lo ding teuh a. Anni chuan eng sawi set set loin an man vat. Hmeichhe pakhat Katie-a hnenah an hruai zui a. Chu nu chu Vivian-i thian tha tak niin Gera-a chu ui ang lekin a lo chei bawl a. A thuihhruai pakhat hnenah Gera atan hmaikawr leh chain laksak tura a hrilh hnuah ui ang maia a cheibawl midangte nen Apple huanah Vivian-i party buatsaih chhim turin a hruai. Engtin tin emaw Gera chuan Lisa chu hmuhin Two Hills mipuiten Vivian-i thil tihsual zawng zawng an hmuh theih nan zungbun thil record theihna Lucius-a'n a pek chu a pe chhawng ve leh a. Zan lo thlengin puan inchhunga Vivian-i leh Katie-a bakah mipa ui anga an cheibawl te an khawsa lai record tumin Lisa chu a kal a. Julius-a chuan Gera tatu a hmuh rualin Gera-a a ni tih a hre nghal chat mai. A hmai tuamna a phelhsak rualin Vivian-i pawn mak a tiin a thinrim hle. A chhan chu amah hiptu ber a nih tlat vang a ni. Hlau taka tlanchhiat a tumna lamah Gera chuan puan zar chu a pawt thla palh hlauh a. Dawhkan hnuaiah Lisa chu lo biruin engkim a lo record vek a lo ni. Vivian-i chuan rang taka man vek turin thu a pe nghal a. Gera leh Lisa te an man fel hnuah a thuihhruai te hnenah Vivian-i chuan chemicals an tih hmuna hruai turin a hrilh leh. Chu hmuna an hruai chuan an chhungte nen vawikhat mah an inhmu thei tawh ngai dawn lo a ni. Claudia-in Lisa-i zungbun thil record theihna a han en chu thil thleng zawng zawng kha Two Hills mipuite hmuh theih turin a lo thawn darh hman a lo ni. Chung thil Vivian-i hnena a thlen hnuah ani chuan evidence awm zawng zawng tibo tur leh Apple huan chu hal nghal turin a hrilh a. Chu mai bakah Lisa chu chu hmuna hnutchhiah mai turin a hrilh bawk. Chutih laiin Barona pawh an hren behna hmun atang harsa ti takin a rawn chhuak thei hlauh mai. Bawlhhlawh bawmah a biru zui nghal a. Two Hills lo langin Tania chuan Viviani leh Claudia te thlalak leak out chu mipui hmuhah tlang zarin rorelna chu mi dik lo te kutah a awm mek thu a lo sawi siah siah mai. Viviani leh Claudia te lo thleng ve chiahin chung thlalak te chu a lem mai a nih thuin an rawn pha. Mahse Tania chuan a awih thei thlawt lo, Apple hmanga chhechham pawh a huam thu a sawi chhuak a. Viviani pawn thlalak chu a lem ngei a ni tih sawiin Apple hmanga chhechham a huam thu a rawn sawi ve bawk. Mahse la rin loh takin Supreme Mother Jadwiga Kristinovna chu a kuta Apple keng chungin a rawn thleng ve chawp chilh a. Apple chu Tania hnena a pek hnuah chung mi pahnih inkhing te chuan Apple hmangin chhia an chham ta ve ve a. Jadwiga chuan Two Hills Colony-a thil thleng te chhui chhuah a nih hma loh zawng a la cham ve reng tur thu a puang zui. Sin lo inthlakin. Gera pu chuan Squirrels te beih dan tur Lucius-a a zirtir lai takin Baron-a a rawn thleng ve hlawl mai. Anni chu a rawn zawm ve nghal a. Chutih laiin huan lamah Ania chuan mipa chhai dan leh hman tangkai dan tur te Lisa hnenah a lo zirtir ve mek bawk. Colony lam lo langin Jagwiga leh a hote chuan Viviani in chu dapin tun hnai lawka thil thleng chungchangah record fel fai tak pe turin a hrilh zui. Room danga Claudia-i thu an zawhfiah mek laiin Viviani chuan hmanhmawh philiin dan phal loh a thil kawl hrang hrang te chu a ti chhe nghal vek a. Huan lamah Lisa chuan a niai hrilh angin Julius-a lungthlu zan turin a han chhai vel a. Julius-a pawn a khawsak dan mak tak avang chuan phur takin puan inah a hruai lut. Gera pawn a lo hmu ru kur mai. Lisa-in a kawr kilh chu muang changa a phelh takah chuan thil thlengin zual lam a pan zel thu Julius-a'n a sawi chhuak a. Nakin lawkah a nung chunga an hal hlum tur thu a hrilh. Chung thu a hriat veleh Lisa chuan hlau takin chu hmun atanga an chhuah theih dan tur a zawt nghal. Julius-a pawn lainatin chhuah dan kawng a hrilh mek lai chuan a hnung lam atang Gera-a'n a rawn vaw thlu tawp mai. Chu veleh Squirrels ten puanin chu rawn luh khungin an pahnihin an man zui a. Vanneih thlak deuhin Barona leh Gera pu te chu an rawn lang hlawl mai. Squirrels ho chu silaiin an rawn tin a. Mahse misual hotupa ber Kostia chuan Barona'n silai mu pawh a neih ring loin a lo nuih sawh hle. Chu veleh silai mu a neih zia tih chian nan a khupah a kahsak nghal thawr hnuah A hmangaih ber Paulina lam panin a kal a. Chutiang bawkin Gera a pu pawn a nia, Gera a pawn Lisa. An hmangaih te lam theuh panin an kal hlawm a. Viviani chu kawr sen lar tak hain Mother of the City ni turin thutiam lakna a lo nei mek a. Mahse chung chu a mumang mai mai a lo ni. A thil tihsual zawng zawng Supreme Mother-in a hailansak hnuah ani chu damdawi chak taka jection-in Inhremna pindanah an khung a. Tunah chuan Mother of the City atan Paulina chu thlangin dik taka rorel turin leh Two Hills Colony chu hmun nuam zawka siam a tum thu a sawi hnuah thutiam lakna a nei zui a. Mipa te chu ziak leh chhiar thiam lo leh nungchang mawi an la tlak cham reng avangin an dan awmsa Two Hills Colony chhunga luh ve khap an nihna chu a la ding reng tiin a thusawi a ti tawp a. Awle, khati zawng kha vawiin atana kan tih chhuah thei chu a nia. Kan channel min ngaihhlut sak a, a tir atanga a tawp thleng min en sak tute chungah a bik takin lawmthu kan sawi e. Ni hman nuam vek ule.